Nizan March ni 27, kum 2026 zirtawp zan dar sawm leh minute 45 vel khan Zuangtui leh Melnga inkar S-Band tia hriat larah thil rapthlak tak a thleng a. Nula pakhat Sangpuii kum 23 mi chu a scooty-ah a haw lam ramhuaiin a tibuai nia hriat a ni. He nula hi kawngthlang lamah nikhawhre lova a hlu chu tualchhung tlangval zingah night patrol ten hmuhin Civil Hospital-ah an kalpui nghal a. A bantianah hmerna hmun hma Dukbrui hmuh tur a awm a, tunah hian a rilru a buai hle a ni. March ni 27 kum 2026 kha zirtawp zan a ni a, Aizawl boruak chu a vawt deuh vuk a, hli a tam deuh avangin kawngpui pawh a reh hma hle. Sangpuii chu a thiannu te inah Zuangtui veng atangin a scooty in a haw mek a, mel nga lam pana a tlan lai hian dar sawm leh a chen ve a pel tawh a, kawngpui chu a reh hlawk hlawk a ni. Zuangtui a pel che a, S-Band kual a thlen hma deuh hian a scooty headlight chu a rawn thim thut a, Ehe, a va hun lo ve, tiin restart a han tum a, a nung ve leh mai bawk a, mahse, hlan a han tum leh che chu a scooty chu a hma aiin a ri thut a, hnung lamah tu emaw chuang ve ang tlat hian a hria a, a hmul thi a ding nghal ur ur a, a tukkhum chu a hip pup pup a ni. SBM kual a thlen chuan kawng thlang lamah thil lian tak hnuaiah hian hmeichhia pakhat kawrfual var ha a samin a hmai a khuh vek hi a lo ding a. Sangpuii chuan hlau chung chungin hlan pel a han tum a, mahse a hlan pen rual rual chuan chu nu chu a hma lawkah chuan a lo ding hman a lo ding leh hman zel a, he thil hi vawi thum laiah thleng a ni. A tawpna berah phei chuan kawngpui lai takah chu nu chu a rawn dingin, a tawpna berah phei chuan kawngpui lai takah chu nu chu rawn dingin a hmel chu a rawn lek chhuak a, Sangpui sawi danin a hmel chu a ro hulh a, a hnar leh a ka vel chu thil thiat tawp ang mai hian a awm a. A mitkhur chu a thim rup a ni. Sangpuii chu a au chhuak thei lo va, Pathian hming lam a tum pawhin a hrawk chu tu emaw in a hmer hlat ang mai hian a phuar a phuar khawm hlat a ni. Chu ramhuai nu chu rawn hnai tial tialin Sangpuii banah chuan a rawn hmer ta chawt a, a vawt lutuk kha a ru thleng a thawk a, Sangpuii chu engmah hre lovin a hlu ta a ni. Sangpuiin a sawi dan chuan, Ka tiang khan ka hla lo, kha tiang khan ka la hlau ngai lo. SBN-ah ka thlen rual khan ka scooty kha a rawn ri thut a, ka hnungah hian thawh khum ang mai hian a rawn lum huam huam a, mahse chu lumna chu mahse chu lumna chu a rawn vawt leh thut a. Ka taksa zawng zawng kha a hit vek a ni. Kha nu kha ka hmuh rual khan ka khaw hmuh a thim nghal vek a, a rawn hnai a rawn hnai deuh khan a rim kha a chhia. Thil thi tawp tawh rih ang deuh hi a ni. Ka ban a hmer na lai kha vur ti lahin a deh ang mai hian a hmer hian a na ngut ut a. Min pui rawh tiin a au chhuak ka tum a, mahse ka a a chi tlat a, tun thleng hian ka ban duk hi a la na a ni. Zanah ka mu thei lo va, hlem a thim deuh tawh hi chuan ka taksa a khur nghal vak zel a ni. Kha zan kha ka dam chhung hian ka theihnghilh leh tawh ngai lo vang. He thil hlen hnu he thil hlen hnu hian Zawngtui leh Melnga inkar kawng hi mipui ten an hlau thar hle a, tualchhung hruaitu te leh yma lam pawhin zan thim hnuah mahni chauh a helai kawng zuah lo tur hian mipui te an chah a ni. Local Council lam pawhin helai hmun hi Street light tam zawk dah an tum mek bawk. Ramhuai hi a takah awm leh awm lo chu mi tam tak hnialpui an ni thei. Mahse, Sangpui thil tawn leh a taksa a hliam duk chur chur. kan hmuh hian thlarau khawvel hi a hla lo hle a ni tih a hriat theih a ni.